Với nia chuan video lak phía đàn lệ thalak lak phía đàn theo mà giống hẳn sợi tụi mình là ấy tuần lại chuan smartphone kan ti phone camera này hi kan hum fur to amaro chu a training thalak kan thiam lai na train thalak hi chu in ha thak tak tak hi om ve a ni với nia chuan video lak dan kan soi do na ni ni apakhat na chuan so mi kan mu so tripod ni phone camera stand kha ni a hi tripod hi that big na chu astan ang he ba ka ni akoi hervel hi ang heta selfie stick a hian ni thalak nan chun du thu sam om jok ani chuan hi tripod lu dan chu ni ta a chuan hemi hi her tai lu tuk lo tu ni hi a her kual na ni wangin hei ti hian kan her tai chuan hemi her tai thi chuan etia ko ison valley har sa mo chu wang chuan ambu ko lo tok velin hei adjust tu rani tin hei poi her tai lu tuk lo tu hei etia ko khek na hi ni a heng hi online na mi man thlom chi ka cha kha ni a hi po hi ang hel tu kan ti chuan ti hian a che thei don lowa tripod man dan ti masalokang ti chuan tuna thla kan la chinang tripod mangin ti khan tripod mangin tuna hian thla kan han la china chuan video kan on ma hian antenna video camera khan kan han on ta a chuan 1 2 3 a scan thu mangvel emokha kan han nga ka nga chuan a video in focus thalak tur kha wazong do na ni chumi in phone po mangila chu e kan phone man kha amma kha automatic in nanon in reset do na a in reset tia focus kha wazong do na ni chu ama phone quality rawa chuan hemi kan koi khe ka hi kutmang po ni selati chak mi lo tu ni phone chu thalak na bi ka siam ani lo wang hian i kan ti chet vel hrim buang chang in ti tur ani antenna hei ti vut kan ti hi chuan ena ha thak ta ni mo etia kal thu ka chan chu wang chuan muang chang ina muang tu kem kan ti ang vel po hi lo chak khrit jela ti khan muang chang in kan ti ang ti khan ti khan chuan a chet dol hina ha thla ka chaklama kan ti che don pon ti muang chang thoin mo ban boro kan la chinang ti khan muang chang in kan che tir zelang chu a speeder an kha chuan en kha ha thla ka chu wang chu na muang thiang berin ti che zel tur ani antenna tian tran pa ta tro tian tuna hian tian kan lo tran ta a hemi tran pa hian a then chun etia lakwal pa hian hei a level kan ti danglam thin an ti hian ten a chet dan kha mi chak pa ngai tan chun ena nuam viawa amai ro chu a chet dual khan ena ha thak ve thina chu wang chu na thei ran chuan antenna tuna van lam kan lo focus tu ta hemi ti zong hian ti chelawin van lam kan ti don chan tian zoi muang in ti hen ti khan kan focus chawanga ti khan zoi muang in hei poi chak mi lo sela ti khan du le ti kan tran kwa le meng mo kan focus du lai kha hi poi mo khopin kan thria chan chu mun sang te kan han zina
thalak te kan du ve thin bok sia chutlai chu kan thalak te document thatak tak ani thina emia hian kan thalak lu tak tak kha en tlak mu malawa khana poi thina chuwang chuan he angai poimo omin ka hria chuan video kan pause a bikin document tur phei chu tuna kan pause ka pause wa kha mun san ka pause zo chia mun san de kan focus khan en anuam lo ni mo chuwang chuan kan pause pon abul kan tran le na kha video ni chuan mun ngai deuh tang khan tran le taila tuna entinan kan pause le lo khangai ka on le ta ain chun zom na kha tam tak phai chen hre lawang chuan khami kan pause na ngai che tang khan ten han tran non le thri ni lamo video thir khan nuam bik em ani chi khan video thir kha anuam em mai ni khami deuh zong kha video chuan ani ya video kan lak te hi document atan kan lak te ni tlang pui thina chuwang chuan man mo lo tur ani a speed hrim chuan kuta kan lekani chuan kan kut kham har dan tur ber phone level ni kan kek kan ken dan a thek son theilo ang ber tur khan thiam dan khain ang lo theya chutiang chuan ken thin tur ani khati zong kha video bi ka chuan nei shala hian focus kha kan vain ta video kan suyang thau khan kan focus tur hi 1 2 3 kan chiaranga chuan camera che thei lo thiang berin hi focus kan da ang mo 1 chuan phone quality ang lo the kan tin zone a hian phone then khata chuan tlemin ein safe mong thina tian lak sun zuai lo tur ani khami kha ein safe kha nga ve ngai thina chuan phone a chuan a thei ram chuan zoom lo tum tur phone quality ang lo theya chuwang chuan antenna kan zoom chin lo ka ngai ke po 29A1 ka manga tia a zoom in tu na khan kan met chinang zoom anita tuna zoom lawin tikhan kan ti chan chu khi na kan pan nai thelo ni chun zoom lo thei lo kha ni ve a chuan hei phone quality jirin antenna hei etlai te hian hei bial pathum omna khi hing te khi a thim kan ti khanita alan dan kha sang dei theya so mo khan hei alan dan sang om hi mo khan khang ho kha tian select vek the ni khang ho khati khan phone train khata chuna om ta a chuan kan bek lokang chuan he tlai hian hei mei chhelem lo om le hi mo mei chelema kan khoi le chuan hei hi mel that na tun lai ke rol ho in kan uwa hei I ram thala ka chuna quality ngai lo tlai he chuan ma ro chu 100 kan da he chuan mai te kha lang mam ta pur thin ta khang ho kha adjust dan tlang pui chu ni ta a chuan phone a hian portrait kan da hian portrait chu phone kham phei zong lak na kha ni mai chuan kham phei zong kan lak hian phone then khata focus big khom thina a then lai kha blur thina chuwang chuan engemaw application big kan man na tura ngai nge ni lo chuan portrait a han da kher kha ngai lo photo tia hen kan da top hin tok chuan hei mor ti kha eng phone na om thina mora kan lut ta a chuan hei panorama ti te lo oma panorama hi chu kha kan han la a
tuna panamara kan lut lok etai chuan tung zawng nge kha ngai ta ni hian tung zawng in mo tung zawng in kan keng ta a chuan hei mi hi thla kan lak dawn chuan tuna kan la chinang i phone kha a level kha poimo a hei hetlai fei ki bar lem zawng hian her zel tur ani chuan kan hme khan a level khi buai lo thei ang berin ti tuna kan la chinang hetlai so focus ni ta hei ti khan tian phone kan her charang ti khan mo chuan a dum ni lo a film lai zel a hi kan cover chin kha ni ta ni chu hetlai fei ki bar hi hian tina ka ken niam chuan a level kha dik dawn lo a khi a zoom le a rin enga khi a in zul nge tur ani tlema lo dik lo deuh chu poi lo chuan kan duh tok chin kan lak khan hetlai rin bial a khan ti khan kan met le mai ang kha lo ni ta a chuan a quality chu khu ni ta ni khu camera pakhatina a cover sen lo khap panorama mang hian a cover vek theia chuan ei kan bek chuak le lokang mora kan lut le a chuan hei pro ti hi lo oma pro hi chu professional a thla thiam tak man tur kha ni a hetlai hi professional ani ta a hei po hi engmah la lan mi lo hi mo chuan professional ah chuan maintenance ei adjust na tur kha om ta thluh ta hei eng hi chu i aman har professional lai hi chu mo thiam kha chuan a mawi duh deuh zawk a amaro chu hman kha har ta ni professional ah chuan screen record ani wange ni lang tlat lo professional a hi mo chuan chu lo le chu HD extra ti hi om ta ei hi chu thil poimo bik tlema ke mani camera ro a thalai bik khan thina thuziak ral deuh mi te kan lak du chuan hemi man tur ani khan zoom angam bik ta mo thalak etia thalak an ti chu khan hei ti khan ava focus kha fia bik ani chu chuan chu lo le pakhat kan ti le ang mora kan lut le ta a macro ti hei pangpar lem lo om hi om le ta hi chu pangpar vel kan walak du bik lai focus kha ni focus lai bik chuna bak jong hi blur zel ta ei chu hnai te lak na ni mo thil han lak nai mai tur om lova tai camera stand hi tu na kan ti chin lokang hemi phong chau hi tinan lo la don tai la mo ti khan tanga chuan om zia chu ngei hetlai a phong dom na lai hi tlem na fia ta a bak jong kha blar ta kha macro man na chu ni ta ni mo chuan mora kan lut lenga a time slow motion ti chu rang deuh pon laila thil reng kha amuang ta chura hei chu video bik lak na ni a slow motion hi chu kan lut le chin thawang tuna kan ti chinang hei her chak ani her chak ti khan slow motion kan ti zawa chuan kan en le chinang video lok tuna kan play chinang hei muang cha ina lak hi mo kan her chak ang ai khan muang cha ina kalta chuan slow motion dota hian hei time lapse ti om le ta hi chu thil muang cha kan lak po kha rang deuh na kal ve thung ani mo tuna start ang kan start chi kan start hei muang cha nga lak po kha rang deuh na kal do ni mo en le chinang quality tuna kha kan thu thiam em rang lel tu kha
khatiang alak na kha ni mo chuan chu lawa chuan oya video hi dual view video ti hi om boka dual view hi chu sorry ani lo met tlat dual view kan me chuan keima ani le kan thalak tura lang telin camera pahnih a hmalam le hnunglam kha hmang dawn ani chu hei dual view chuan khi kalo lan tak mo tikan dual view ani chuan tikhan khalang tlang dawn hei ti hian tikhan tinan kan live ta tuna hian video tlang khozol disi tlang ti thla kan la meka khatiang chi keima ni hmel lang tel le kan ram thalak mun hma kan lak tur kha lak tlan theina ni hei hi jinna vela that view karing hei dual view hi mo chuan kan ole lokang alan dan kan en le lokang tuna kan lak landan kha hei dual view a chuan khu kan hmel lang ta chuan dual view a hian sang sang lak thei dan kha om ta mo mi sira hian a bial chunga killi nei inrin killi nei zel inrin bom te deuh khawma khami khan in lu tanga chuan a laid out ala aron landan tur zel in kha slip kan kal chuan somngai nei thinang kha tikhan kan thithiam em tikhan tian hei noi hi phone nung lam camera malam hi malam camera kha ni mo tikhan thalak kol mai tur ani chuan hi hemi phone chunga zel khan hemi akil chunga khan a time khalawin tar ve ta ni chumo chuan pakhat kha kan tile sinang pakhat kha chuan pakhat moran lut le chuan dual view a chuan chi thum zel kham ta chuan text scanner hi kan ti ta text scanner kan le chin lo sorry committee ko na khu text scanner kan lo la don ta te khuan kan lo ti ta tro khu a engina a rin bial pap khuan kan metang mi thalak me na khamo chuan aron viranga fia tabi kan text scanner chuan mo khang ho kha kan camera chunga om tlang puite ni tikhan khang ho kan thiam kha chuan aziam khopang chun next chuan edit dan an tile dawn ni